Mike chu alam ria aron har hlola khuma tang chuan zoimo nga tho chokin coffee a ina inchunga office a chuan lutin laptop ma a hna thok turin a thungal mase a hna reng angai sak theilo pon lama thom ong chuan a beng a ver tlat mai tukverh atangin avabi tange nge a an then oma ron om thar tur mai che chelo tak chu alawin thiar lut me kane biak tumin pona achuaka a pasal ni om tak hi sport car nal tak nen aron ding chat mai motor atanga ron chuakin anupui chu an fop zawa Mike ron chibai pain an then oma mi thar tur an ni thu chu a soizung zunga anupui kovin Mike nen anin hmel thiat tira an nu hming chu Jenna ani in ama hi Scott ani an ti luam hnu chuan Mike chuan an ron om tharlom nan choi khom arota Scott chuan a phone number pe in chanchin min ron hril donia tina kalsan tlaya Mike nupui Lisa chu a hna atangin aron bang chia an then oma mi thar an om ti hrilin choi khom tura a som thu kha asoya Lisa alung oi zan lo min ron masak ve phot turania atia mai kan thul lenga ni mai lom an ti chuan Lisa chuan angai lo tina lo chang an choi khom ni chuan thenom khoveng dangte han som ve a an hling tlang hle mai kan sa hemlai chuan Jenna in a ron pana Mike chuan kum Ngaizawng inin nei to tina lo zot Jenna chuan kum ala tling lo ti in thali chi an la in nei thu asoya mase Scott nen hian hun rei tak anin Ngaizawng thung Jenna chuan enge iti thin tina zot ve a ina tanga hna thok thin technical writer ani thu a hril zana chuan an nu pa in an thenom thar te chungchang chu an soiduna Jenna pasal Scott hi kar zuar thin ania Mike hian ami zia chu amil lo thu a chak chuak Lisa ero chuan fiam thudu tak ani kha alo ti ve thung mase Mike chuan anupui thil soi chu apom pui chia lo chumi zan vek chuan Mike chu a laptop ma a hna a thok le a tukverh atangin Jenna tenupa du tho taka anin fop lai chu awa muthut mai alo thlir reng lai chuan Scottan parda azar tadaya khuma amutnu in anupui chu an chul vela mase Lisa chuan amuta ka cheng lo tin alo muthil san atuka Mike chuan thenom nu chu a thlir renga ama chin aum ti a hriat nu in avapan pui ingai chuan ka om rengania an ti vela Jenna chuan an chung ko chanchin zotin fa in neem atia fapa nangmang rual vel kan nei tin alo chang Jenna chuan aril ruhana te hrilin tuna ri chuan fanei kala in peilo atia anin fiam bor hnu chuan mai kan ka hna a ka kir le ngai tin akala akal liam ma chuan Jenna in huana ka thil phun tur nakina min lei puyanga yang aron ti hra ma chumi zan chuan a hna tho pain Jenna tenupa in hau chu alo mukhia wa Scott hi nupui te an khum ching tak ni in an nupa in kar hi a thawak lo ti a hrethiam ngal atuka chuan Mike chu a thian pai na ron tloa Jenna huan ti fai chu thlir pain a thian pa chuan itana hmeichhe soisel bo ani so an ti fiam vela Mike chuan chu tiang zong in ka ngai to ngai lo hrim alo ti ve thung kan then oma so tianga hmeichhe chelo chu om ve se kanupui hriat lovin mutpui katum nge yang a thian pa chuan ala ti zui zana Mike chuan a thian pa thu soi kha angai to chun zom mela anupui nen an mutdun lai chuan an then om nu ringop angai to a Lisa chu Jenna hmel angten a mule thin atuka Jenna tenupa in fiam vel chu tukverh atangin alo en renga Scott so keima ni theila o ti ten angai to velani mai kan komchara achua lain anin hau thom a hria an chin chang hretura aven chuan an lo om to lo
chumi zan chuan an fapa Alex chu ale khazirna college atangin aron hoa Lisa in alo kwa vong zanria anei kham chuan Mike chu a office a akala Thenawm nu muturin Tukverh lam apan ngal Jena le Scott te chuan swimming pool bula hlim takin zanria an lo kil dun ani atuka Scottan Mike nena car tha le changkang jok leiturin alo tia ma se Jena exar la tura chuak chu angai sak jok tlat hemi nu hian Mike chu mamo lein a bazara a thian pa kha kolin bara in mu puya som Jena chu a pasalin a hau thin kha shilin ka in rol anga in ka hria an ti vela a thian pa chuan an no idu wang ani kha tin alo uan khum ina vathen chuan Scott kha an ina alo oma Lisa le Alex te bula fiam thu thoin an lo hlim tlang hle kan ina ron kal ro tui kan cheng ho don nia atia ma se Mike le Lisa te chuan na tho an ngai thuin an lo chang Alex chuan ka man alom alo ti vata na a tho lai chuan a na a ril ru apetak tak theilo Jena chu ava en le thina a fapa Alex nen swimming pool a hlim takin an lo in fiam ani chauka a chukin Lisa bula Scott hi mi thatak angin langma se alan ang hi ani lawania atia Lisa chuan athil soi chu makti in a hrethiam lo hle Mike vek chuan kan fapa hi kan hnai thir turani lo atilea Lisa ero chuan Alex hi kan ring tok turani tlangwal fel takni in apuitling ve to alo ti thung anupui kal nu chuan pona Jena bolhlo paitum boivel chu awa hmuwa pona chokin pui inga yem atia Mike vek chuan Scott nen anin hau chungchang chu asoi chuaka Jena chuan engmani lo a hau lutuk Scott hi a rui deuh hian a thin chevea tin a lo chang Mike chuan zu a ngai anga ani chu alo ti ve thung an ti lai chu Alexan aron ti boya ina na a tholain Mike chu Jena in aron phone khia mai kan huana thlai phun tur chu min en pui tola aron tia an kal lai chuan Mike chuan Jena chu a fiam deuh bora an hlim dun hle Jena in trip zuruila an ti vela Mike chuan lo rem ti in Jena teina chuan an zu khuta lui mai Mike an hetiang em hian kala rui ngai lo ati hiala Jena chuan keipo ka zungai vak lo ma se rilru ati hadam ati ve thung anin tur biar alak lai chuan Mike kan email takin alo thlir renga Jena chuan Scott thin chelu tuk hi achang chuan ka hlau thin ani atira chuan nei ka du bik lova tun thleng hian thil dik ka tiem ka shelo tin Mike chu a hril taroi mai Mike chuan fa nei ri lo turin thu alo ron ve a Jena chuan pasal ka nei hi ka thil ti sual lian takani atilea Mike chuan har sat nei chuan puitur chein ka om rengang alo tivat Jena chuan lungche takin Mike akwa vonga amit tuya far zoi chuta an pani chuan anin fop tamai Jena chu in thiam lovin atop ngala Mike chuan ka kalangai ti le thoa Rual Jena chuan a kaule shama ngoi renga in enin Mike chuan a chua santani chumi zang chuan Lisa in exer kalak ve dewanga yani Thenawm nu Jena katluk lo tlat nangpon ien deuh reng thinin ka hria alo ti vela Mike chuan chu tiang eng ma om lo tina mut san deuh maka Lisa hian a ring hel ti hai Rual ani lo atuka chuan an Thenawm te in hau thawm a hre a thil ke le Jena Terry a hre zui angai thalo chu pala alon liama Thenawm te na chuan avalut Jena in an no moi ke alo chara Scott chuan phone lo mangin Mike mail a mu chu makti mail takin alo endeu hu Mike chuan thom ka hria in that le that lo karon enani hi atia
Scott chuan thin rim takin ilo buai ve na tur a awm lo kan nu hi i bei sei reng ti ka hria a lo tia Mike chuan chhuah pain Scott hriat tur chuan milak tlak lo takini hi a ti zui an ina a let le hnu chuan Lisa bula thil thlen dan chu a hrila Lisa chuan ilo in rol ve na tur a awm hlei nem kut a thlak ani chuan police hriat tir tur a lawm a lo ti ve thung Mike chuan Jenna hi tranpui ka tum mai ani a ti le a chumi zan chuan Lisa in Mike bula Jenna nen hian inin kara enge om ka hrelo ma se min chhuah san rila thain ka hria a ron tia chumi zan chuan thuthleng a ariaka atuk zinga chuak turin a in siam ngal a kalma chuan Jenna teina avakala kongkhar a ron hon hnu chuan I thaim tina zot Jenna chuan tha e ma se Scott hi chhuah san ka du San Diego kapan mai thei a lo tia Mike chuan keipon in ka chhuah san dona I du chuan kabula I ron kal ve theiang tin an om dun theina rem changa ngai Jenna ero chuan tuna ri chuan chu thil thaber ani lo min puina khan kalom lutuk tin Mike chuan akal san ta ni Mike hotela a thlen hnu chuan Alex phone in abia a anu nen anin ti thiam lo wanga in a chhuah san thu hril hola inu bula vom shiro aril ru a ha dewa tin anin biakna ati top hotela chuan a thian pa khan a ron tloa online in mei chedang izon mai anga yani ani lo pon pona leng chuakla chelo tak tak itong em ang anti vela Mike chuan an thenom nu Jenna chanchin alo soipui dai thung Scott a chhuah san thu an hril chuan a thian pa chuan nichin lok pon an pa nen ka hmu lom hoi om lo lutuk alo tia Mike ril ru a buai tamap mai le online in Jenna chu social media a profile a cheka Scott nen anin then thu reng hmu tur om lo anina Mike chu a let lea pangpar nen Lisa kha thlon lungo yatum ma se tuma ina an lo om lowa Thenawm mei chenui ri a hriat Rual in pona a chuak ngal Alex le Jenna te chu hlim takin an lo in koma a fa pahnena chuan min ron pui lok te tina ko phei Jenna chuan Mike chu a ron bia a Scott chhuah san chu thil thabera a hriat lo wangin a lo la omani Jenna chuan Alexi a fel khop mai nangma ang chiani an ti vela Mike chuan in nu pa in kar thaim tin a lo zota Jenna chuan a rai thu hrilin kan thave mayang tin a kalsan ina chuan ei rong a bol sok soka Lisa ron ho nu chuan tinge I ron ler le a tuna chuan ibula om thei kan I ri lo tin in chu a chhuah san le ngalani Mike chuan a thil siam chu ama in ai taringot mai pona Jenna meizial zu an hmu chuan awa chuaka tinge Mizo ka note tan a thalawang atia chuta Scott thin rim takin a ron chuaka vinzetin ina ron lut ngal ro a ron ti tuar a meizial zuk lai chu a ben thlak saka abana nataka merin ina chuan lut turin atia anor deuh sok Mike thin rim chu a in sum shram chuta Scott chuan nangni pahnih hi in mudun to ni mo atia Mike le Jenna an ngoi reng abiar in ruana chu Mike kebula vomin Jenna chu hruailu atum le a Mike a in sum zo to lo Jenna akai na chu phel sak pa in Scott chu anam son dora Scott chuan alo hnek let top mai an nu chu in chunga hruailu ta ni Mike chu a thin rim tel an ina chuan avaluta Jenna lau thong mel an hmu chuan Scott chu in atanga chuak turin atia Scott chuan alo hnek le chora chuata anor le top anupui hnena I thiam lo vekani hi isia em ativin hlura chuta Mike chuan golf vuak na in Scott maya tak a hem popa ni khoshelovin aum zui
a pasal chuata le reng an hmu chuan jena chu amang ang to tak zeta Mike chu chuak tura ti in avin tuar a pasal tan ambulance a phone ngal Mike chu hril hei taka omin lo chan ngai na reng a shelo mong changin anin lam apan chata komchara chuakin an tomatora pakhat alova chuti lai chuan police siren riruai a hrezui ta ni